Awle thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tutumah chuanin hei Jail Rosang leh Mafeli kan host zai em em mai, mipa tam tak ang Mafeli hmu tawh phawt chuan an atchilh an tih khawp a, nula hmeltha kha an rawn lang duh leh tlat mai a ni. Anni pahnih hi a sawi neuh neuh a tam chho tan viau mai a, hei tun tumah pawh hian tui damah khan Mafeli hi a Jail Rosanga te nen khan an chhuk thla ho tlat mai hei hi. ah mi tam tak kha chuanin anni hi icon thlan lai atang tawh khan eng emaw hi awm ka ring reng a eng emaw tak hi chu awm ngei ang an inkarah hian a nawlpui hriat si loh hianin eng emaw tak hi chu a awm tan a ni an ti nghal sup sup kha a ni a chu chu video hmuh tur te pawh kha a rawn awm hial a ni engpawh ni se Mafeli tunge a nih tih te. A jail rosanga car chhungah an chuang dun tlat mai a khami video a rawn viral te pawh khan a kinah ka rawn ti chhuak ang a hei tuna kan hmuh lai te pawh hi a ni a mi pangai chunglam ve ve a mi lar ve ve an ni a jail rosanga ni se hmeichhe tam tak a hmeichhia tawh phawt ina an at chilh tih loh theih a ni lo bawk a. Chutiang bawkin Mafeli tunge a nih mipa tam takin an atchilh dan te kan hriat vek a rinawm bawk a ni. Chutiang chu ni vang chuanin anni pahnih inzui ah an inzui rei tial tial a an inzui dan hi an relationship hi a thuk tial tial a ni. Lo ti kha an awm a nih pawn a awm chho tan viau mai a ni. Hei tumah ngat phei chuan tuna car kan hmuh lai hi Arisa car a ni a hemi hi Mafeli te khan a khalh kual a tikhan Arisa nen te an chuang dun a an kal chhuak nghal vat mai a ni chutiang te pawh chu hmuh tur a awm tawh avang khan a mi tam tak chuan an inngaizawng a ni reng tawh ang marawh chu mipui tam zawk hmaah hianin an la in pho chhuak lo mai mai a ni ang a ka ring dik awm em mai ti tawk te tam tak kha an awm nghal chur chur a ni a. Chumi chungchangah chuanin eng nge i ngaihdan kha lo sawi la entir nan ah mi thenkhat hei Instagram ah te pawh a ni a an inngaizawng lo e ah ka hre chiang alawm an inzui tian an innel a mi fel polite ve ve an ni a chuvangin a mi kawi deuh te khatiang a lo hmeh bel ching khanin a rawn ti viral mai mai alawm an inngaizawng lo e ah ti tawk pawh kha tam tak chu an awm a amaherawhchu Zoram mipui tam zawk khanin eng nge an rinhlelh rukna te. Youth Icon thlan zawh hlim te thlan lai te pawh khan an pahnih hian eng emaw tak hi chu a awm tawh ngei ang an lo tih vang khan tun tumah pawh hianin an rinhlelh awm rum rum a ni. Entir nan Jailer Rosanga leh Mafeli te hi ah Mafeli leh RS a ni loin tu emaw ah mi lar vak lo te mipa leh hmeichhia inngaizawng satliah te chu ni sela lo infawpin ah lo inkuah lawp lawp pawh ni sela. Motor chhungah te chuang dun pawh ni sela tuman eng he hua kan ngai miah lo ang. Chu chu a thil lang chiang sa reng a ni. Amarawh chu sawi tawh ang khan mipa ngai chung ve ve an nia chutah a tui damah jail a rosanga te khuaah khan hei kan hmuh ang hian Mafeli mipa tam takina an at chilh lutuk avanga an mut thil thei loh khawp a nula hmeltha kha a zuk tla thla tlat mai a chuti chu mai piah lamah jail a rosanga car ah khan an chuang dun a tikhan an inmelh no viau a ni hetiang te anih vang hian an news hrang hrang pawimawh tak tak pawh rawn awm tho mahse la an ni pahnih inkar hi eng emaw hi a awm tan a ni Mafeli pawh hian jail a rosang hi chu a duh chiang alawm ah a lang reng alawm thup a tum mai mai a ni tih te maw khatiang kha. Social media platform hrang hrang a bikin anmahni pahnih an lan dunnaah hian khatiang comment kha hmuh tur hi tam tak hriat tur pawh a awm a ni. Chumi chungchangah chuanin ah anni pahnih Jailer Osanga te kha chuan eng nge Mafeli tank te chu kan phu lo e hetah anni te chu kan tan chuan an sang lutuk a ni a rawn ti kha a ni a amaherawh chu kha kha youth icon an thlan zawh hlim kha kha a ni a tunah te chuanin Mafeli pawh hian Jailer Osanga hi a hnar tawh lo a hnial tawh lo a ni tih hi chu a mi mawl ber tan pawh hriat thiam loh theih a ni tawh lo a ni. Chuvangin ah mi lar leh mi lar ah star tungah ve ve an ni a hausa ve ve te pawh tih theih tawng chu khatiang te ni vang khan ah rei lo te ah hian an nih thu an inngaihzawn thu ang a ti dawn nge ni kha kha social media ah hian hmuh tur hi a awm ka ring a ni ah tih te an kat nuk a ni an tam belh tial tial a ni hei tuna mi hi. RS a Jailer Rosanga car kha a ni a hei hi 800 niin ka hria a hemi ah hian Mafeli leh RS a kha ti hian an chuang dun a ah an leng kual nasa viau a ni. Chu chu khami a video te pawh kha kan lo hmu tawhin a rinawm a Jailer Rosanga te khua Jailer Rosanga te in bul tuidama an in bulah khan coffee night ah an hmang dawn a ni an huaihawt dawn a ni a stage te tikhanin an siam mup mup tawh a ni. Chutiangah te chuan ah mi thenkhat chuanin Mafeli hianin a zuk hmanpui dawn a ni, a zuk host leh dawn a ni ngei ang tih ang chi te ah tam tak kha a awm nghal mek a ni a, amarawh chu mi thenkhat ve thung kha chuan eng nge Jail Rosanga ni lo se chu a kal teuh lo mai. Mafeli hianin Jail Rosanga pawh hi ah a hnar tawh lo, a duh tawh tih hi ah a mit mei danah te maw a mit meng te leh Jail Rosanga a melh danah te pawhin ka hre vek alawm. a tih a confi tak tak kha an awm thei tlat tawh mai a ni. Chuvangin a tuidam kawng chhiat zia te a kan hriat vek a rinawm a khatiang khan hmuh tur leh hriat tur tam tak a lo awm tawh karah Mafeli hian engvangin nge RS ah a zuk zui thlap thlap a motor ah te hlim taka an chuan dun te a no tak mai awmze thuk tak a nei tih hriat renga an inmelh te. Khatiang han hmuh kha chuanin eee an mahni pan hi ni ngei ngei rawh se an inhmeh si a chuvangin mi lar leh mi lar an ni a an hma lam hun atan pawh an mahni pahnih tan pawh a tha dawn a ni ni ngei ngei rawh se a tih ang chi te duhsakna hlan nghal te pawh kha Zofa te zingah hian tam tak an awm nghal chur chur mek a ni a. Engpawh ni se Jail Rosanga RS-a kha chuanin ka phu lo e a Mafeli te chu khitah kan tan chuan an sang lu a ni. A ti bawk mahse, khatiang khan hun kal tawh a lo sawi tawh mahse la, a mihring te chu kan kal kan kal a, a changin a dinhmun hniam tak atang khan sang takah tikhan invawrh dawr dawr thei kan nia chuvangin a Mafeli pawh hian a tirah kha chuan enge chuti khati ka tan chuanin a resa te chu a sang lutuk a ni te chu lar a hmeichhe tam takin an atchilh alawm a keini ang inrawlhna chi pawh ni ve lo e. te pawh a lo ti ve mai thei a, engpawh ni se a kal zel a tihian hun a kal zel a, a Jela Rosanga leh Mafeli te an inhlat tak tak thei lo a ni tih hi chu engemaw event lian deuh hlek an awm hian a chiang ngawih ngawih thin a ni. Chuvangin tun hma pawh khan a ni tawh a Mizo zingah hian hei a bik takin mi lar leh mi lar inngaizawng a innei zui ta kan tih te pawh hi a hriat tur leh hmuh tur tam tak an lo awm nuk ve tawh tho a ni. Chuvangin Jail Rosang leh Mafeli te pawh hi a innei ngei sela fanau maltluan chawi turin duhsakna a ka hlan tak zet a ni tih te an lo tam a nih pawn kha kha a va huat a va dem viau tur pawh a ni chuang lo a. Hei tuna kan hmuh lai hi Arisa car chu a ni a tah hian a hlim tak mai khanin an chuang dun a an leng dun ha ha a ni. Chutiang te nih vang chuanin anni pahnih hi a Jail Rosanga a chilh rum rut kan ti dawn nge ni. A fans ruh lutuk te kha chuan Mafel hi an thik a ni tih kha chu an thik dawn a ni tih kha chu thil lang chiang sa reng a ni a. Amarawh chu a neutral tak side lampang pawh nei lo entir nan a tu emaw Taite a maw entir nan a fans ruh tak ni lem lo tan pawh Jela Rosanga leh Mafeli hi a lo inngaizawng pangaiin lo inkawp chho dawn pawh ni se. Kei chuan an inhmeh ka ti hle mai ti thei kha. Zofa te zingah hian tam tak a tam zawk hi kan ni rinawm a ni. Chuvangin Jela Rosanga leh Mafeli te an inhaw lo bawk a, uluk taka a awm chho zel a maw hlim taka awm chho awm chho zel turin a event lian deuh hlek concert na pawh ni se RS a concert na pawh ni se Mafeli hian support tlat sela chutiang bawkin RS a pawh hianin a ngaihven let sela tikhanin inkher tawnin a innei ngei ngei rawh se maw tih kha tam tak an awm a nih pawh ni se enge i hmuh dan i lo sawi ve leh dawn nia.